Yeah. Testimony tawi te ka nei ve sawi ka duh a ni ka hreh ang reng hle a a hetiang ka sawi dawn tum hi chuan a tir lamah hian zai pawi ka tui mang ngai lo vawikhat chu maw ti hian a rawng te kan han bawl ve loh loh a Pathian khawngaihna a zar a Kan ṭulin kan lo hmanhlel ve ta hle mai a, hunawl pawh hi kan nei mang lo. Kan kalna apiangah khan miin min lo fak der ve te pawh a ni ang. I thusawi hi fiah bik ten lo tia kan lo awih mai zel a ti khan a changkang apiang inah khan min thlen tir a, a hausa deuh apiang leh parawn te kha kan kawm chun ni ta mai a. Rawngbawlin kan chhuak ve char char a, tichuan mi na kha tiang an han tih takah kha chuan aw Zoram hi Lalpa hnenah chuan kan dil ta nih chu, Lalpa kan ramah hian harna rawn thlen la, harna thlentu ah min hmang la, enge chutiang tur chuan ka mamawh ber, i rawngbâwl zel tur hian ka mamawh ber min hrilh rawh ti te chuan kan han tawngtai ve. Ka dil ziah mai. Zan reiah te khan Lalpa enge ka mamawh ber ka ti thin a ni. Awle vawi khat chu kan chawl a chawlh kar hnih vel hi kan hawng ta keini chu am vengah mi in hnuaiah chep taka kan khawsa eizawnna mumal pawh hi kan nei lutuk lo a tla chawp hian kan khawsa mai a. Kan han hawng chu kan lo re thei viau mai a chhungkua kha. Keila kha kan rawngbâwl velnah khan ka lo che sang ve ang reng tawh sia, kan nihna dik tak ka zuk hmu chu e kan lo va han te em em tih hi ka hmu chhuak ta. Kan gas connection phu len atanga am venga kan ken thlak kha He laia hotute khan a dik lo an tia min hren sak ta daih mai kha lo kan nei si lo. Gas van vak lai kha nia. Ka nu leh ka pa chuan lo mang ang em em mai a. Meihawlin rawng an lo bawl a chu pawh meihawl thuk pangngai ni lo sikri ah hian Ka nu hian bazar ah polythene in sawmnga man lek lek hi meihawl a han lei a, chu chuan rawng kha kan han bawl a nih chu. Fur lai te nia meihawl lei fuh lo tum chuan a khu a, e chawhmin mang lo ten kan ei a, chawhmeh te chu e siam tam tur pawh kan nei lo a, tam nei pawh ni la siam tam hman a ni lo khatiang sikri ah. Aw kan lo va han re thei teh luai em ka ti mai. An hi ka tan ta. Aw kan thian te hi in hre lo em mi? Hman sawn asin kan thian te hi an inah leng teu. Keini kan awng rawp tial tial hi enge chhan? Ka tia ka nu leh ka pa chu ka vo ka vo a ni ber mai. Aw nauto thil hi harsat chuan kan lo in ngeih duh lo khawp mai a. Speaker hawng kha ka ang ka ang mai a. Pathian nena tawngtai pawh hi lang vak lo. Ka nun hi a ro ngawih ngawih a. Vawikhat chu ka pa hian gas connection hi a tharin min han han dil teh ka beidawng a tia. Ka han dil chu e khai ka sawi kual lo mai ang a thui lutuk. Ka hlawhchham a ni tawp mai. Mi hian engtin nge an chhungkaw member inkim te gas connection an nei awk ka ti. Beidawng lian a ka ni ringawt. Pathian hian ka hlawhtlin kha a phal lo a ni ka ring ber mai a. Ina ka hawng chu aw nautu heng hi sawi a hrehawm khawp a, inhlawkpui vak loh phei chuan a ho dawn khawp mai. Ka zak deuh thin a ni. Ka naute ni se ka hau a, school kal, college kal ten nia. A buai thlak em mai kan chhungkua hi. Ka tia Pathian pawh ka hau, Lalpa i rawng ka bawl ve ni lo mi. In lam te chu lo enkawl ve ta che kan ti ringawt a. Hnathawh tur a tam kan tih te pawh hi dinhmun a tlak bal lak lo chuan thaw mai tur te lo vang khawp. Eh, khai buai thlak lutuk. Ka rilru hi tawt em em mai a, ka tawngtai leh Pathian ka vau a, ka tawngtai lo leh ka nu leh ka pa ka hau a ni ber mai. Pawisa hman dan zir a ngai te kan ti thul vei nen. Chu a karah ka tlangval lai kha nia, nupui min zawn sak pawl hin lo awm ve, ka hmu tawh nia aw an tia, a chal pui pui hin rawn hre ruau ruau zet. Ka thinlung hi beidawng a zing lutuk a. Chutah kan Kohhran upa ten lo kal a, i chawlh lai tak a nia, Kohhranah thu sawi rawh, chawlh ni zanah hun neitu pawh kan hrilh tawh kan siam rem mai dawn, hei i chhuak reng mai a, i awl lai hi chu kan lo chu ve ni an tia. Sawi tur thlawt hi ka hre lo, kan kemna te khan dak loh dan te kha kan zirtir a, A zirtirtu ber kha ka da chu ni ber mai. Chhungkaw chanchin rel fel dan leh Kristian chhungkaw din dan harhna te inchhunga seng luh te ka lo sawi. Ka fel vek! Ka hlawhthlam! Aw nautu a ngaihna ka awm ta lo. Sawi tak tak phei lam chuan sawi ngam hi ni lo zawk a. Engtin nge mi hian min lo rawih tih tur khawp hian ka nun hi awm. Engtin nge maw ka thusawi te kha mi ten an lo awi theih zawk kei ka dinhmun leh chhungkua hi rawn hre sel ang chuan min ruai tawh lo vang. Hma bak a la awm ve nual leh nghal a, engtin nge ka hma bak te hian min hria se min ruai duh dawn mi? Inah inhau inhau engmah nei bawk si lo. Harsa em em mai khan kan awm. Tichuan zan khat chu thusawi a hnai tawh sia, ka va tawngtai zirtawp zan a nia, chawlhni zan ka thusawi ni tawh. Zirtawp zanah chuan ka mu thei reng reng lo a, kawl a lo phe a, khawpui a lo ri dur dur a, zan laiah chuan ka har reng mai a. Hetiang reng reng mai a han awm mai chu Davida khan Pathian ṭihtute chu thlah te thlengin chawkhawn ka hmu lo a tia. Enge Pathian hian a anchhia min lawm awn chu aw, kan chhungkua hi te ka tia, pu maw tur te ka zawng a, aw le zan laiah chuan chawlhnia thu ka sawi mai dawn a, chaw vangin hetia ka indawm kun reng hi dik lo ang ka ti ta a ni. Biakinah chuan ka va kal ta a, kawl a phe ut ut mai a, khawpui a ri dur dur a. Biakina kan lut tur chu a thim em em mai a, Biakina chuan ka han lut phei ta he ta ka kal a, zahthlak deuh ka sawi ang a, sawi chhawng miah su. Ka sawi dawn pawh hian ka tim deuh thin a ni. Ka hlau ta tlat mai a, speaker in a hlau a nih chu. Speaker rawngbawlna nei mek chawl lawk khan zan thim a hlau ta nih chu. Biakinah chuan a biru lai deuh helai lectern leh pulpit inkar biru deuh laiah hian kan thing thi a, Aw Lalpa kan Pathian ka ti a, ka cham ngam tawh lo reng reng, ka hma hian ramhuai Lalpa hi ding ang hian ka ngai tlat mai, ka khur titih tlat mai. Ka tawng ri ngam ta reng reng lo mai a, hlauhna chuan min man a, ka meng ta tup mai a, ka chhuak leh ta ka hawng, ka tlawm haw der. Unau to zaninah hian Pathian ropui nan testimony sawi ka duh a, Pathian ropuina ni sela, inah chuan ka hawng a, Tichuan ruahte fang lian pui pui lo tla a, ruah sur dawr a ruai a chuan thlan hian min bual ta phat phat mai. A awm ang lo lutuk hian ka hria a, speaker ve na fam chuti mai a han tlawm haw chu eng nge maw le ka tia ka inti huai a, kan phei leh chu current a rawn tawp ta khawpui ri velah khan ka kal zel a thimah chuan biakin ka va thlen chuan a hmain ka hlauhna a lo zual a. Biakin kawngka pawh ka hawng ngam ta lo, ka ding ta reng mai a biakin kawtah chuan ka mittui a lo tla ta, ka nep zia ka inhria a, engmah ka nih lo zia te, chhawngkua pawh engmah kan nih lo zia te, ka mimal nun tlawm zia leh nep zia ka han hmuh chuan ka zak ta ngawih ngawih a, tu hma mah ka zak lo. Keimah chauhin a lawm ka awm. Mahse ka zak ngawih ngawih a. Ka awm hmunah chuan ka han ṭhingṭhi a, ka ṭawngṭai ta. Aw Lalpa, Zoram tihar tur hian min hmang rawh, enge ka mamawh tia ka rawn chhan kha, ka rawn ṭawngṭai kha, min ngaidam rawh. I rawngbâwl ve tlâk ka lo ni reng reng hleinem. Ka tlâwm a ni Lalpa, i khawngaihna avâng hian rawng ka lo bâwl ve mai mai a. Tûnah pawh hian i rawngbâwl tlâk ka ni lo. I khawngaihna min hmuh tîr la, rawng ka bâwl leh ni chuan tlâwm takin bul ka ṭan leh dâwn, ka han ti ta. Pathian chuan ti hian ka rilru a rawn hrilhin ka hria, Kha kha i mamawh ber chu ni. Aw nautu Lallungmuana ka lo sang lutuk a, Pathianin tih tlawm a duh a ni. Ka lo tlawm ta a, rawngbawl tlak pawh ni lo a inhriatna ka lo nei a. Chawhmeh atang chuan Lalpa ka han dawr a, Lalpa chuan kha kha ni i mamawh ber chu. Tlawm taka ka hmai din hi ka duh a ni tih hian ka thinlungah a lo thleng. Awle chutah chuan tap chungin ka hawng ta. Ka tlaivar hemi zan hian Ngaidam dil na in ka nun chu khat ta, za na in ka nun chu khat ta, aw mi te ber ka lo ni, mi tlawm ber ka lo ni. Kawng engkimah hian rual pawl ve lutuk tlak pawh ka ni lo. A dik tak chuan rawngbawl ve tlak pawh hi ka ni chiah lo tih te nen chuan ka ngaihtuah. Ta chuan hei hi ka ngaihtuah ta, kan dam chhung ni te chhiar dan min zirtir rawh. Unautu Lalpa chuan min hriat tirin ka hre ta a, tlawm taka hma kan din theih dan tur a duh avangin Pathian chuan tlawmna tur min rawn pe ta a. Chaw chu retheihna te, manganna te, mi zawng zawng aia hrehawm taka han awm deuhna te kha khatiang lo chuan ka lo tlawm thei si lo va, tlawm chu tha kei pawn ka hria, mahse tlawm a tha tih ka hriat avang khan ka tlawm thei si lo va, Lalpan tlawmna tur chhan min lo pe ta. Chaw ngei ka han mu fu chu aw hei hi ni dam chhung ni chhiar dan chu. Tlawm takin ka hma a lo kal thin rawh. Tlawm takin rawngbawl in fe chhuak thin rawh. Tih kha sermon thar ka dawngin ka inhre ta. Ka ziak ta mal mal a. Khua chu lo var ta mai. Dam chhung ni chhiar dan tih kha. Chawlhni zana sawi tur a nih hi ka ti ta a. Mahse lungngaihna deuh ka nei leh ta. Ka nu leh ka pa te, ka u leh nau te ka lo hau nasa tawh sia, ka lo ang nasa ang reng tawh sia, ka lo phun khum nasa ang reng tawh sia. Chutih lai kara kan retheihna hi Pathian aw han tih leh vel kha ka zak ta tlat mai a. Aw, ka nu leh ka pa tirh bohna ka zawng leh ta. Ka nu hnenah chuan zingah chuan, Ka nu, Phulenah ka pu hian a ngai thin cheu sia, han kan ro aw ka pa nen, ka ti a. Aw, a thang ngawt ang. I pa lo haw sela te ka pa zing chhuak kha lo haw sela lo hrilh rawh, a lawm khawp ang, a ti a. Ka pa chu lo hawng a, Ka pa ka nu nen hian phu lenah ka pu han kan ro aw, ka ti a. E, tha khawp ang chu, chutiang te i awm laia zin tha lawm in i lo nghah theih chuan, a ti a. Ka lawm khawp mai a, ka thusawi an ngaithla lo tur kha naktukah kal nghal ro aw, ticket kan han phone kan biang a, kan book nghal ang e, ka ti a. Ka nu chuan, A naktuk zawng a chawp chilh. Kar leh ah a ti ta tlat mai a. Ka thusawi khan ngaithla tur kha ka ngai ngam lo va, naktuk ah kal zawk ro ka ti a, a kar leh ah an ti tlat a. Ka tur thei ta ngang lo va, ka thusawi chun ngaithla dawn ta. Pulpit a ka ding tur a ka hu phur ber chum a la ni ang. Sawi tur dang min pe si lo. Awle chutah chuan ka testimony chu sermon ka dawn dan ka chip chiar takin kan sawi ta a. Harsatna leh manganna kan chunga lo thleng te, beidawnna lo thleng te, chuang zawng zawng chuan kan nun chu ti tlawm a. Tlawmna kha tha a mahse kan tlawm thei si lo. Lalpa chuan a mite chu tlawmna tur chhan min pe a kan tlawm ta a, tichuan Pathian hmaah rilru dik kan pu thei ta chauh a ni tih te kan sawi a. Aw mak khawp mai Pathian chuan hna thawk a, hupur em em a ka sawi chuan ka chhungte thinlung pawh khawih zan dar kua velah chhung inkhawm kan hmang thin a. Tichuan, dar kua vel, dar sawm vel a lo rik chuan khuang te chu ka pan an la chhuak leh a, kan inpe lo reng reng. I thusawi khan ka rilru hneh pawn ti lo, ka thusawi kha eng nge in ngaihdan pawh ka ti lo. Kan ngawi thap a, mahse rilru chu inpawh si hian kan awm a. Engmah kan nei chuang lo a, lo kal ru chungin kawng kan hmang tawh dawn tia inko teh vak pawh kan ngai lo. A hun takah chuan inko lem lo hian kan awm khawm thap mai a, ka pa chuan hun an hmang a, Kristian Labu number 150 na thlang ta an sawifiah phawt a. Am vengah hian in leh lo thu ah leh hausakna sum leh pai thu ah tumah kan pha lo va, mahse ka hausa ber fapa revival speaker nei am vengah tumah an awm lo va, Pathian thusawi a feh chhuak fapa ka nei a, ka hausa ber. Tih thu kha a sawi ta a. Tichuan 150 na chu kan han sa a, Khawvel hi bo mah se Isua ka nei. Engkim dang ai pawhin amah ka duh tih kha kan han sa chu. A chang chuan Ka pa kha a mal tan a ni deuh mai a, mittui kha kan hru a, a mittui kan inhruk chhawk a ni ta ber mai. Chhawngkua maw khawvel i bo mahse Isua ka nei tih tap chunga han sak chu a lo ropui hle mai a. A aia hlu chuang hi awm em mawn chu aw ka ti ta. Aw tunah chuan ka hrethiam ta Lalpa. Khawvel ropuina zawng zawng neitu kha nang mai nia kan hnena i awm chuan enge kan hlavang? Aw nautu, miin fa te hnenah in hmun lo ram zau tak tak an hnutchhiah a. Mahse, a hnutchhiahtu ram neitu pa ber a han thih takah chuan faten ram in chuai in khing a kawt a, unaute in lan chhawk zak zak sawi tur te in awm a. Mahse, chung zawng zawng chu ka pa te hian min hnutchhiah ve thei lo mahsela, mangan nia Pathian koh dan min zirtir a, a tawkin ka hria. Lungngaihniin khawiah nge tluk luh tur min hrilh a, a tawkin ka hria. Sum leh pai avang ten chhungkuan buai a, rokhawmtu chungchangah fa u leh fanau zawk an intibuai thin. Chawng chu nei lo mai la. Beidawn nia tunge pan tur tih hi ka nu leh ka pa ten min hrilh chiang khawp a, hei hi ka duh tawk ta viau mai. Hallelujah Pathian chu fakin awm rawh se. Hei hi ni dam chhung ni chhiar dan chu engtin nge ka lo hausak thei ang tih ai chuan Lalpa ka thlarau nun nei rawh. Vawiina i thu ang i zelin i bawi hi min awm tir rawh. I chiahhlawh hi vawiina nangmah chawimawi turin min pui rawh. Chutiang ti thiam tur chuan i fate fuih rawh. Chuvangin kan hausak nei ka.